Thlirtute chibai theuh ule. June ni sawm, 2025 thawh leh ni khan Pu Lalrinawma chu a insakna ah a che sual a, a tla a, a insawhna deuh hlek a, Aizawl Civil Hospital panpui a nih hnuin ni 20 zing lampang dar 12 leh chanve khan a boral a. A ruang hi East Phaileng panpui a ni a, tluang takin East Phaileng thlenpui a ni a, hei chawhnu dar khatah vui a ni a, vuina programme hi a bul atangin kan la hman lo deuh hlek a, kan lak hman ang chen chen atangin kan rawn la chho dawn a, a tawp thleng a min lo thlir sak turin thlir tute kan beisei cheu a ni. An pahnih a han awm ta lo mai hi chu a mang thlak duh khawp mai tih kan sawi duh a. Tin, hei an nupui neih kum te kha an ziak tawh a, sangha zakua sawmkua pakua an nupui a nei a, naupang te tleirawl te in nupui a nei a, pa pathum a nei a, chuan an pa te chu Lalawmkima, Lalchhantuanga, Lalkhawngaia. Chung hawi chuan pa te an nia, a naupang ber chuan sawi ang khan vairam lamah a awm a, rawn chhoh a rawn chhoh ve dawn ni awm tak a ni. Chuan tuna nupui nen hianin eh an in an in ah an nupui hmasa kha ram siam tling a nia. Fa pathum an neih hnu khan a inthen ta mai a, chuan kum 10 vel a liam tawh hnuah nupui dang a nei leh a, tuna nupui hi a nia, chuan nupui tuna nupui nen chuan fa an nei ta lo thung a ni. Chuan aah Lalrinawma hi eh a chanchin tlem te kan sawi duh a, eh ah eng nge a lungkuai zawng leh mi tuikawh that lam chi kha chu ka sawi lo vang a, mi hnial ngai lo. Tin, hei ka thu hnial lo dan chu eh lei let te hi chu a ngaihtuah ngai lo a, tuipui lo. Kei pawh tun hma chuan ka tuipui lo. Mahse ka thiankawm te an tui em a, ka thiankawm te lei let nei mi an nia vang khan kan tui ve a, lei let i siam ang ka ti a. A, phai zawl ta tak pawh a ni lo a, khulaiah mual rem satliah pangngai kha kei chuan kawng thawh che khat pawh ka chek lo a, chuan lei let hi chhungkaw tham tur ang chu a siam hmin zat a ni. Ama tuina ni lo keima'n a tha khawp ang ka ti avang khan a ti mai a ni. Chutiang mi chu nia, ih chutiang avang chuan ih ka ngaihtuahna chu inhrethiam thei ang. Tunah hian in dang mah sela ka rilruah chuan ka fapa ni daih a bo lo reng reng. Chu chu a ni. Chuvang chuanin i kan lo pangchang deuh te pawh a ni mai thei e. Chung vel chu kan sawi duh a nia. Chuan an a ta kha chu ni chiah khan a tupa Lalhruaia khan sawi chiang viau pawh sawi tawh lo mai a. Chuan a nupui chungah hian ka lawm hle mai a. A chhan chu in dang an ni tawh a, ih amaherawh chu ah kan inah ih lupui la thang kan in atangin chhuak se thang ka ti a, mahse ani chuan an in atanga chhuah chu a duh zawk a, ka hnenah pawh a duh zawk thu a sawi a, amaherawh chu i tih chuan ka hnial lo ang a ti a ni, ka lawm khawp mai. A chhan chu in dang chu a ni ngei a mahse anmahni in sak a in awm an ni lo a, an in lei a awm pawh an ni bawk lo a, mi ina awm mai khan ni avang khan mi ina fate ruang han dah kha ka at thil ngaihtuah a niang ka ring, ka hrethiam lo, a hrehawm ka ti tlat a, hei hi mihring chu ngaihdan in ang lo a, thenkhat chuan pawi an ti chuang lo a, a pawi ti lo a te kha ka dem a ni chuang lo. Mahse keimah chuan ka fate mi inah a ruang an awm ngawt mai tur kha i kan ngaihtuah thin hian ka ngai ngam thei ngang lo a, chu chu a nupui hian min tawngpui a, a duh dan ber ni lo mahse min tawngpui a, ka lawm khawp mai ti kha kan sawi leh duh bawk a. Tin, Aizawlah hei an sawi leh ila rinawma hi ka thu awih ka tih tawh kha. In kan han awt ve a, hele he in hi kan han siam a, tuna kan awmna chhuat a bim chhuat a bim kan chhun hma hian kan vai mi siri ten tak an awm lo a, chuan Lalrinawma lamah hian Lalrinawma ho kan ti tak tak a, chung zawng zawng hi Lalrinawma te nena kan ti ni ta a. Chuan hemi hi kan han ti a, hei tia ih chei pawh chei loin kan tih thleng phung hi kan zawh mah hmain kei chu. Thil dang tih duh zel chi hi ka nia vang hian Aizawl in sa leh ang kan in a sam type chu hriat ila concrete in sa ang ka tia. Ani chuan sang a ti chuan sa lo ang pawh chuan tiang u ka ti chuan aw ti mai a. Tikhan kan in ding a kan hriat tawp a chuanin kan sa leh ta a ni. Khu phei khu chu ama kut chhuak deuh vek a ban phun ni a vai pakhat kan chhawr tel a. Chu chiah chu kan chhawr tih loh chu a chhuattu panga inser chhuan ve tawh a, ama kut vek a ni. Chung te ni avang chuanin Aizawlah pawh khanin ka rilru pakhatah chuan vawiin hi kan khawtlang danah vui tur a ni sia chhoh thuai chu ka duh. Mahse ama insiam ve khan han chawl muanpui loh kha ka hreh sia chuan kan han chawlhpui ta a ni. Chutah khuan in sa lo sela chu ih damdawi atang khanin tlang chho vang vang helai awm vat kha ka duh a, thlenrual tha te leh chhungkua te nena han awm vat kha ka duh a ni. Mahse chutah aman tikhuan lo ti ve trak trak a tikhan ih chutiang pawh kan lo din ve ta a nia. Khatianga a ruang a ina an chawlh nan an hmang lo kha chu ka ui ve deuh bawk sia, chutiang chuan Aizawl a kan han chawlhpui a ramhlun veng thar ah tah chuan zan darchhuah pahnih leh chuan bawr vel a lo ni a, mi muttui vel lai tur a lo ni ta a, a meng rei engemaw naupang ah deuh te chuan la meng thung a, mahse chutih laiin thenawm mi ho an rawn kal lut chuk chuk a. He kha chuan ka tia tin kei pawh kha ih han ti leh lawk ila thi tih min hrilh hianin ih khum atangin ka zuang tha lawk a ih engtin nge niang engtin nge niang ka tia ka tu ten kan tan nghal dawn em mi an tia e tan nghal lo e helai in hnuai ami ho ringawt ka tu te vek an nia hrilh vek phawt la i khawleng sawn te hrilh anga thil a awm e tiin hrilh anga i kal dawn nia. Ka ti ang ngai ngai ka ngaihtuah kei chu ka kal lo ang, ka thenawm te hi an lo lut an awm mai thei a, thenawm hnai te chu dik tak ka beisei ve tho a ni, an lo lut a an hrilh hai lutuk lo nan ka ti ka phei ve duh lo a, chutih laiin kan in khatin kan awm a, ka lawm khawp mai a, chutih laiin pawnah khan chhuak a. Kan kawt atanga kan thenawmte in a piah piah leh tuma in nena ka inkar atang khan motor pawh hi an khat pi vek a ni. Ka lawm khawp mai a, Uaime te a chungah pawh lawm thu ka sawi a, tunge kha ka sawi lo a, kuang te tha takin ka tih khan min siam sak a, aah engmah kan tih buai ngai loin ram hlun veng kha eng in thlah liam chho kha ka lawm hle a ni. Chuan eh chuta kan han chho a, ih. An fel zia mai chu tute ho te i kal tur kha kan awm dan tur kan hre chiang motor kal tur kha ka motor tiang kawt tiang tih kha a tirah kan hre mai si lo bus kha an lo be rem vek a a rawn tawlh phei nghal mai bus kha mahse i kan naute ho an han in be khawm tang a han ti liam liam ti liam liam a motor sawm chiah kha kan rawn chho phei a Aizawl atang khan kan inhlawh leng thei ta bus kha. Kal a ngai leh ta lo va, khatiang khanin kawngpui mang reng takin kan rawn chho thei a, a then then te phei chu hrilh lo te kan nei a, kan chhungte hnai pawh mahse hei chu a kim thei lo, mi pawn an hrilh mai chuan nei ve tho ka tia, i ai emaw ni min hrilh lo a tih pawn ni e tih mai kha ni mai a, chu chu ka dinhmun a nia. Chuan khulai Aizawl atanga min zui min zui te zawng zawng pawh khan ka lawm a, tin hei khual khual atangin mi ka hmu neuh neuh a, ka la chibai hman mang lo cheu a, inchungah ka lawm hle a ni tih kha kan sawi duh bawk a, tin hei khawchhung mite kan thahnem hle mai, ka lawm tak em em a ni tih kha kan sawi duh a, tuna rinawma kuala kan thusawi hnu hnu berah chuan. In zavai chungah lawm thu ka sawi e tih kha kan theih tawk ni lo se ka lawm e. Pathian thu kan ngaihthak theih zawk ang a, Chanchin Tha Mathai ziak Hmawriat tlang 23 atangin Isua'n thupui a hau leh tin lawngah chuang a zirtirte chuan an zui a. Ngai teh dil chu nasa takin a lo kawn ta a, tichuan tui pawnin lawng chu a bu vek mai a, a ni erawh chu mil a, tin a hnenah an lo kal a, an kai tho va, Lalpa min chhan him rawh kan boral dawn hi te an ti a. Kenani chuan an hnenah, Rintleng te u engah nge in lo a ti a. Chumi hnuah chuan a thuva thi leh dil chu a hau a, tin a lo leh ta thuak mai a. Tin mite chuan mak an ti hle a, He mi hi mi eng nge nih? Thi leh dil ang pawhin a chhuak rawh hi an ti a, Lalpan a tum an sawm se. Amen. Vawiinah thlamuanna thuchah an sawi dawn a, hmahruai tawngkam khat lek an nei tan duh a, hei rinawm an hi kan khawtlangah chuan a fing pawl tak a ni awm mang eo ka tia, i post mortem tunah hian a ngai a, bank account nei leh hetiang ah hian ho te an pek a insurance tih theih a ni a. Ani pawh hi tunah hian insurance a ti a, tichuan tluang taka an tih theih chuan emaw in thleng hi a claim thei dan a awm a, chung te chu a ni a, han ti thut te chhiat han tawh thut te hian damlo han tawh hian health care tih leh insurance hi a pawimawh hle mai a, vawiinah hian kan thlamuanna thuchah pakhat chu health care hi ti la maw? Damdawiin han pan thut thiam a lehkha te kha han keng ila, Thangkura tawngkam takin cha cha, chaw chaw, sen sen a tih chiah kha a ni tawh a. Tunah chuan chuvang chuan vawiinah hian i ngai pawimawh hram hram ang u tih kha pakhatna ni sela, a pahnihnaah chuan insurance pawh hi i ngai pawimawh hram hram ang u, thihna, chhiatna a hetiang harsatna tak mai han tawh a. An indawm kân leh na awm hi a hlu em mai. Ti kha kan thlamuanna thu chah ni phawt sela, a dawt leh chuan hei Galili dil ah Lal Isua hovin lawng an chuang a, Galili dil hi dil danglam tak a ni a, kan feh ang deuh hi a ni a, Mizo pawh hi vawiin chu khua hrangah kan tia kan feh a, chawhnu lamah chuan thupui leh ruahpui min nuai hrep chang a awm a. Thlam nei tha lo phei chu a thenawm te thlamah tlan a ngai a, thlam nei pawp zau deuh phei chu a buaithlak duh khawp mai a, a thlam lam kha chu duh tawk hian kai lo lo tur a kai leh dawn in ka hria a, thlam chung zau te a kai leh palh ang e. I chutiang chuan a rawn ri thut thut thin a ni. Chutiang hun chu Mizo pawi hun kan nei. Khatiang chiah khan Galili dil pawh hi Khaw tha reng ah tui hetia mam tak maia awm lai khan darkar hnih khat lekah reilo te ah thlipui a rawn pe a, ruahpui nen a tui phone nen hian a rawn pe a, a ri dup dup zel a, lawng mi te hi an mang ang thei hle a ni. Vawiinah pawh hian hei Lal Isua chuan pui tur te kan ngaihtuah a, Pu Petera te ho sangha man thiam lawng Ngaihzawng mi ho pawh in Lal Isuan kaihthawhna tawngkam hi kan boral dawn a ni ta mai e, min chhan him thei hram lo ami tiin Lal Isuan kaithawk a ni. Chu chu an dinhmun a ni a, a thil hle in ka hria a. Vawiinah pawh hian thlamuanna thucha kan sawi dawn a, a thil hle in ka hria a. RC te tan chuan a pasal kha nia. Lungpa tlang then chu taksa lehlam sah thlak ang, dar lehlam sah thlak ang kan tiang te kha a nia. Tin hei kan ngaihtuah a, a mihring tak pawhin Albert a te unau thum chuan he khawvel dam chung hian ka pa tih tur an nei tawh dawn lo a ni. Tin a pa pawhin a rawn sawi a kha, fapa pahnih a nei a, pakhat zawk a thi tawh a tunah a nian kal leh bawk a. A del hi a rit hle in ka hria a, a mihring lamah pawh thihna hi chu a del a rit vek rualin chu chu ka ngaihtuahna hian a lut thuk khawp mai a. Chuta ka rilrua thil lian deuh lo awm chu kha dilah khan an beisei miah loin tui phone leh thupuiin rawn nuai a, chu a nuaina lawngah chuan Lal Isua a awm a. Chunga thihna hlauhawm khawpa an han awm a, mang ang taka an awm lai khan Lal Isua hi an kai tho tlat mai. Lal Isua rawn tho a, tichuan dil chu a hau a, thupui a lo reh a, tui phone a lo reh a, tichuan thlamuang takin thlaphang taka an chuanna lawngah, thlaphang em em a an chuanna lawngah khan thlamuang takin Lal Isua nen an tawlh chhuak za zal a, vaukam lehlam an kai mai a ni. Vawiinah hian thlamuanna thuchah hi tawi te, Amaherawh chu thui deuh sawi ka duh chu. He kan nunah hian thlipui Galili dil a rawn thawk ang mai hian thihna cho a ni lo. Kan eizawnnaah te, kan nitin hnathawhah te, kan thil ruahmanah te, heng zawng zawngah hian kan beisei lo hian min nuai min nuai mai a ni. Pastor te kohhran upa te pawh min nuai vek a nia aw. A nuai ve lo kan awm angawi tia nge min nuai vek. Chung chuan kan nun hi min nuai vek a ni. Amaherawh chu chutah chuan a pawimawh lai ber nia kan hriat chu, chung ang thlipui leh tuifawn kan nun kan chhungkua min chim pil thei mai tura kan ngaih khawp a, nasa ina min rawn nuai a kan hmaah tlang phawng ang mai a a rawn inhausak hian engtin nge i awm ve thin tih lai hi Vawi nen i inzawt thiam hi a pawimawh hle in ka hria. I kan thianpa in a tia, a, ani pati ti thiam a nia, ani hi chu a thusawi hi 190 pakua pawh hi a dik meuh lo a kan ti thin a. Kohhran upa sawt te, pastor min sawt te hi a thiam khawp a mahse mi bulah chuan min sawt lo a, hmaichhanah min sawt thin a kan nui nasa thei khawp mai a. Ani ti ti thiamah chuan Ngawi teh, nangni ho tan in tia mawi ve lo keini chu Sunday school kan rawn kai a, kan peih chang chang in kan inkhawm a, a sangha dil tanpuina awm leh kan duh leh kan dil ve a, lei let tanpuina awm leh kan duh leh kan dil ve a, thla rawn lak tur an tih leh kan duh duh dil thla kan la a, kan duh duh lei let thla kan la a, a sum han mangan deuh pawh hian sorkar ah hian kan dil a, kan nei leh mai thin asin a ti a. Pathian malsawmna kan dawn dan hi a dang asin a ti a, fiam thumin a insawi sak a ni. Amah erawh chu chutiang timi chu ni miah lo va, ani hi chutiang lo bur chu a ni a. Amah erawh chu fiam thu nan khan a rawn hmang a, chuta sawiah chuan a chhungkua han hmang an tak tak chuan Pathian thu zawnga in tha nia kan hriat, kan himna tur leh tha zawk nia kan hriat hi kan pan chawk a nia. Chung kan hmuh chuan Mangan lai taka kan hmuh chuan Pathian malsawmna kan ti deuh asin, a ti a ni. A ei lo vanga sawiin ka hria ka bulah. A hming ka sawi chuan a hnai vai ang reng chiah. No an sawi reng tih ka hlau bawk sia. A hming hi chu ka thup hram hram ang a. Ka sawi ka sawi ang a, ka lo sawi palh kha ka chim thin kha. A lo sawi lo a nih pawhin a hming tak kha chu min lo theih hming sak hram hram dawn nia. Rawn phone leh ngei ang a chuti lo chuan buaithlak ang. Tichuan, chung chu a sawi a, vawiinah pawh hian ka rilru ngaihtuahna a awm chu. Chutiang anga harsatna mang an nain a, min chih la, min nuai lai hian kan inghahna, kan himna tur nia kan ngaih hi eng nge lo ni ve ta tih laiah a i inzawt thei ang. A then chuan sum leh pai emaw kan tia, sum nghah hi himna a lo ni lo va, a dik vak lo a lak lu phei chu sangha dil nei lo puiin a tanpuina dawng lui tlat. Khatiang sum phei kha chu a ral chak duh phawt a nia tia a nih chuan maw a sawi zel na khan a ral chak duh nia a tia lo. Tuikhuah nei miah lovin a emaw lei let nei miah lovin a a tanpuina kan dawn hian a ral duh teh mai nia. Chungai chuan nitina kan inhlawhna hi a do zawk te tia a sawi thin a. Vawiinah hian enga tinge Pastor chung tui sawi? Ka sawi duhna chhan chu mi tih ti mai mai nia kan sawi kha aw. Enga tinge khang kha i sawi chhuah kan tih chuan vawiinah hian tu chiah hi nge i inghahna tih laiah hian i a khawi laiah tak hi nge i inghahna Lal Isua innghat Lal Isua lawka chuang ve kan nei chuan chung mang anna karah chuan au tur Isua kan nei asin. Chu Isua chu amah au tua piang te a lawnga chuang ve a, amah au tua piang tena an au harh theih Lal Isua kan nei tih hi vawiin kan thlamuanna thuchah chu a ni. Thihna nia maw? Dam lohna nia maw? Eizawnna pawh ni sela. Eizawnna kha lo pelh deuh dawnin lang mah sela, vawiinah hian chiang taka ka hriat chu Lal Isua hi au ila a pelh lo ang ka ti lo, a pelhna hnuaiah khan rahbi dang min pe leh zel ang maw? Tla vawn vawn a min hmuh lai pawhin chumi an hmuh tlak vawn vawnnaah chuan nghet taka rah tur amah Lal Isua kha min pe zel a ni. Chuvang chuan he thihnaah pawh hian he Lal Isua au hi a van pawimawh em? Mangan lai au chu Lal Isua kan ni. Lalpan a thu kan za tan mal min sawm sak awk se. sawi tel ila, tawngtai saktu tura kan ruata kha upa ke chhung dai lova a ni a, tawngtai turin ka sawi tel. Pathian hian min tawngtai ang u. Lalpa, Lalpa dik tak hmantu Vawinia hian kan duh loh thangah kan tawk a, chu kan tih loh kan inchhung a thleng duh loh tur atan duh tak kha Lalpa kan Pathian tih ang chu kan inchhungah a lo thleng ta. A pawi hle maiin ka hria, kan mang ang em em a ni. Lalpa kan Pathian. I tel lo chuan tih lei tuar har kan ti. Kan nu a zing a, hlawm kan ti a, kan nun hi tawh in kan hria. Kan ngaihtuahna zawng zawng te tawh vek a ni. Lalpa kan Pathian nang erawh chuan he thihna hi nangmah ram kan kaina tur atan lei i dawhna a lo nei si. Tih vawinia he Lalpa tharin min hriatchhuah i. Chu chu kan hriat chhuah chuan Lalpa kan Pathian tihna hian min ti rual tho fo lovin ka ring. Lalpa kan Pathian min vensak tihna hi kan zavai atan hian Lalpa kan Pathian chakna hnar lo ni sela, i malsawmna kan dawina hnar lo ni sela kan va duh em? He Ralino a thihna hian Lalpa kan Pathian kan nunah a thu a sawi theihna turin Vawinia he Lalpa i thlarau thianghlim thil tih theihna kan va ngai e. Lalpa kan Pathian, keimahni ngawt chuan kan hre chhuak thiam lo va, keimahni ngawt chuan kan ring thiam lo va. Khawngaih takin Lalpa kan Pathian, nang in tlawmzawk Pathian, a hum taka lo thleng thin kha, Vawinia he Lalpa kan hnenah lo thleng tur che. Lalpa, thil lo thleng kan thla mawi thei lo a ni. Lalpa. Nangmah kan thlamuanna tur chein khawngai tak i thlarau thianghlim in kan hnenah chuan sawi kan duh lo che. Vawilian Lalpa kan Pathian hi a mipui nan si pawh a ngaihtuah a, a nunphung te ka chhui hlauhawm ka ti pui khawp mai. Amaherawhchu Lalpa kan Pathian engmah kan ti thei si lo. Nang erawh chuan Lalpa khuarnu i tanpui thin a. Lalpa i tanpui thin a, chungte hnenah chuan i leng duh thin a, Lalpa vawinia pawh hian a nunah thu sawi duh che. Ka Lalpa Isua Krista hming chu kan dil e. Amen. A chanchin ziahna khan a taksa awm a, a ka hei kan ding a kan sa a, a sah zawh malsawmna hi kan inkhawh tih dawn nia. Rangkachak kawtthler chu fang rualin Kan lawn hla kan rem ang. Manganna leh lungngaihna kan tawrh lai pawh hnai reng. Amah au a, ama lam hawi tak tute hawisan ngai lo Pathian chu a ni. Ani chu Pathian nge chuan vengin hualhmin thlamuan chu sela, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti thei thlamuanna chu he thihna na tina chhungkua te hnenah leh inzam hnenah tunah leh kum khuain lo awm zel rawh se. I len rual te hril an hai ngei Biak bu ka siam lawi za kha Salem thari lawi bik hi e Chu hmun chungain kan rawn thlir I suli hnu kan chhui bang lo ka pa Kir tiang rel lovin zamual liam mah la Dawn lungru ka i cham reng si I thai leh hrai te min rawn thlir ve che maw Zualo va hring nun kan chhiar tak hi Zualo va hring nun kan chhiar tak hi. Phul a rinawm a ruang post bawr tem turin hei phaileng var rual tlawm ngai zual te aw a thian te a ni hi tak ni takah chuan aw kohhran pavalai a rawngbawlpui te an ni tam ber mai an tlawm ngai a thian te ho an kal nikhawruh lian P H C ah an zu kal dawn a ni. Tunah hian ruang post mortem vel khan rawn haw vek tawh a ehh Pu Lalrinawma fa naupang ber ehh Lalkhawngaia hi Vairam atangin ti mai ang a Chennai atangin an rawn haw a umm ruang hi a hmuh ve ngei khan duhsak bawk sia hei vui program te hman zawh vek tawh hnuah khan kan unau laina thenrual tha ten an lo nghak a ani rawn thlen hunah ani hian a pa hmel rawn hmu ve leh hram se an duh a chumi a rawn thlen hunah chuan ehh thlanmual lamah an in vui liam tawh dawn a ni tunah hian a rawn thleng hnai dawn tawh a thleng hnai tawh a hemi in khat hmurin kan la thu a ni hei. Eee phaileng chu a nuam khawp mai. Hian eng program mah awm tawh lovin ruang dai bulah kan thu thuap mai a ni. Min khawngaih a. min lainat tute ehh in khat hmur in aw kawt lamah pawh sawn an la awm a ni kawt lampangah te pawh sawn an la thu hmur mai a. Hei kawtah hian sawi pawn lamah te pawh hian an la awm hmur a ni tlai dar nga leh chanve ti dawn tawh a hei kan kohhran upa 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 Lalliana te hei kan khawtlang hruaitu hlui pu Ngaihawma te pu Zakamloa te pu Kamloa te ho te pawh tikhan an thu a hei pu Sawma te ho te pawh tikhan. Khawngaih a khaw te a kan ti mai thin a chu chu a rawn haw a rawn thlen hun hunah umm a ruang te an en veng a chuan thlanmual lam an pan dawn ta a ni khua hi kan a thim hman mai thei a ni. Tlangval a khawngaih a a rawn thleng tawh a chuan a ruang te an entir a tunah hian kan hruaitu ten kuang an han chhin fel leng a tihian thlanmual lam kan pan tawh dawn a ni. Tlangval tlawmngai thlanmual ah an lo intlar thap bawk a ruang hmuakin mipa ten hma an hruai thla zel a thlanmual kan thleng ta. Engkim ti thei Pathian chuan he kan unau thlarau hi lak a lo rem ti ta a. Chuvangin kan Lalpa Isua Krista zarah chatuara nunna chang tura thaw lehna beiseina chu nghing lo tawp a, chelh takin a taksa hi lei lei chhungah lei chu vaivut chu vaivutah kan dah ta a ni. Kan awmna lei in hi chhiat mah sela vana in kut a sak lo chatuan a awm tur Pathian hnena ta in nghet chu kan nei tih kan hre si a. Tin van atangin aw ka hria tun hnuah chuan mithi Lalpa thi te chuan eng a thawl ang, an thawhrimna te chu an chawlhsan tawh ang, an thil tih te chuan a rawn zui ve dawn si a, Thlarauin a ti. An rilṭam tawh lovang a, an tui hal tawh hek lovang. Niin a em hek lovang a, lum reng reng pawhin a ti hlauhawm hek lovang. Beram no Lalthutphah laia thu chu an vengtu a niang a, Nuna tuikhurah te a hruai ang a, Pathianin an mit a tla, mittui zawng zawng a thu fai tawh ang. Thuthianghlim Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Ka tawngtai anga malsawmin kan tlin dawn nia. Lalpa, i hmangaihna leh khawngaihna ropui tak kan chang a, misual nung tlak lo te tan chatuan ram min buatsaih sak a, Nang chuan mitthi zinga ta tho leh tawh lo tur te tan thawhna min hruaisak a. Kan Lal Isuan hmunhma min hruaisak avang hian ropui kan tia kan lawm a lawm thu kan hrilh a che. He hlei hi kan tawpna hun tur a ni lo va, nun kan channa bul chauh a ni dawn a ni. Chuvangin kan rawngbawlpui u leh nau helai khuara helai thlan thim mai en lo va, Van lam an en theihna tuin Thlarau Thianghlim in tawnpui ang che. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui, Thlarau Thianghlim pawlna leh kaihhruaina dawm tak chu he thihna avanga lungngai a hmang ang zawng zawng te leh in za hnenah tunah leh chatuanin lo awm zel rawh se. Amen. A mi lengin. kan hrilh fak ber. Dawhthei leh zaidam i nun zia. Midang tana nun inphal kha. Dam khua sei an duh thu an sa. I sul i hnu kan chui bang lo ka pa. Kir tiang rel lovin zamual liam mah la. Dawn lungru ka i cham reng si. I thai leh hrai te min rawn thlir ve che maw. Zualo va hring nun kan chhiar tak hi. Khua thim lek bung hnuai ni bawk sia thim tha tawh khawp mai a a lang fiah thei thei tawh lo e umm tlangval tlawm ngaiin thlan an vur sang sang a a lo awm khawp mai khua a rawn nuam lo a ruah a rawn sur leh khang lang a hei diak kawi deuh hlek dawn a a laih hun lai chuan daihlim nuam tak ni mahse la a nuam lo deuh dawn a nih hi. Nem leh zaidam a remna siam duh mi midang te rem loh ai chuan mahni pawh hrehawm pawi ti lo tun ri thang pakhat hi bible in a lo sawi angin remna siam tu te chu Pathian fa a vuah an nih dawn avangin ani pawh Pathian fa ni tawh sa in helai East Phailen thlan mual ah hian vui liam a lo ni ta a he thihna avanga lungngai a kum zawng zawng te Pathian Pathian thlamuanna. Chang theuh turin kan induhsak a video min lo thlir sak tute zawng zawng chu pawh kan lawm em em a ni. Thing indawh atang hian Pu Lalrinawma tlakna hmun a nia an in hi feet sawm aiin a sang ilo a liang hi a san ai hi bawk ang lo in khat hi feet sawm in maw chuan feet sawm a ni leh ta a. Chuan feet sawm a nia tlai feet sawm a awm a nia feet 20 a ni ta a chuan heti kan lut thlang a tilai hi i biak tluangin te in rel kha a ni ta a ni aw chu helai hian a tla thla ta a ni feet sawm chungah a han ding a chuan hnuaiah feet 20 hei hi feet 10 leh bawk a nia feet 30 hi tling lo hret dawn a nih hi feet khat velin maw khu khu lei khu tlemin a rawn chhah hret avangin. Heng laiah hian in tauh thlakna tur hei thing lawr char tin lawr te a awm a lung lung khawk rawk kar a ni bawk ta a eee pul rinawm a tlakna hmun a ni helai hi. Sang khawp mai.